kho pakhat ti buai tu thla om ziak tu Elijah pa valpuya kholring kumsang ni pakua Christmas ni takhan zosang diana chuan anupui nalrem ruati chu chempuya voili vel a ngonga satin ka po chhon lovin asat hlum anti a he khu a cheng te hian pirem ruati thla chu a sang na sa hle ti inan soi hetia a thla a chet na sat tak tak lai phei hi chuan tangwal nula rim then khat phei chu zanreya ma ni pu a hongam lo an kat nuk reng ani zan khat rin nunga te thian za ho nula rim holam chu puchuan sang ate in chung lama chuan lawa wanga tre chul thoman thria kongka chu nam hong rokin in chunga chuan an pen lut ngal thuai mi thu thleng se lo thu khur hlak hlak anu in nget taka alo ku adana tang chuan mi chuan engemaw tak lo oma hmuani ti chu tuma in hril le chuan ngai lo chuan an rin dan vekani minute somdon chu tia an om hnu chuan mi pa chuan afanu hne na chuan athil hmu vel te chu azota a mi chuan ola saidar dar chuan athil hmu te chu hetiang hian a soita kamut ma khan room tukvera in kal thraim ti kawa en veka tukver in kal lo ho po chu ka kal thaveka muturin ka khuma chuan ka lon ta a kathil ton tur hi shelok ngatila chuan keima mai kha chuan kamulo wang mole kamut don chuan ka sanabun chu ka en zawa dar som apel hreto chuan engemaw ngai tu neu pa chuan ka lo mu hil sek ni turani kanu hian ka hmingin min lo ko vak mai ma se ori lo chuana lam ka en la in tu ma ka musi lova chutia min ko le vak nu chuan ka ei vaka ring taka ka ei chuan ka manglama ei mai lovina taka po ka lo ei chuak ni turani ka har hlol mai tho phan po nei mi alo chuan ka thu chuak hlula ka mang chu ka ngai tu let neu chutia ngai tu pa chuan ka muddan chu anuam lo ka ti awangin ka mu tha a ka khuma chuan keima chawin ka mu lo ani ti ka hre thei a chan po engemaw thil hit tak mai ka wa khoi fu tlat mai ka taksa chu hlauna inaron tuam ngalani ti chu ka taksa khur sai hlar tang chuan ka hre thiam ngala ma se ka bulamu ve chu tunge ani fin fia turin huai sen na pakhat ma ka nei lo ril ru tong trai na ka nei ngal wat mumal takpo in ka tong trai lei thei der lo mai ka bulamu ve la chu a chele hrut zela a hnu deuh phei chuan a tong hriat thei si lo hian a phun bul tamai a tong ka hriat thei chun chu ka chol hadam thei lovani ti ero chiang takin ka hre thei a hnu deuh chuan ka bulamu thom po chu a re ta vunga a om to lovani ringin en mai ka tuma ka che thei ta reng lo ka om dan chu ka hre thiam ta reng lo mai ka lo ching le sek ni turani ka chala hian kutvot vin tu mai hian min ron khoyani ti ka hre thei voi thum voi li ve lai min lo khoi nu chuan tunge tia aw ka tumla chuan ka aw chuak thei der mai si lo ka kut chuan ka chala lo khoi tu chu han vai pop ka tuma ka kut po ka ti che thei ta reng lo ati lai chuan mi pa pu chuan sanga chuan mai mizial kan tiang hian I omani don chu halo ti ve wata kan ngoi thap mai mi bok chuan thok an la le deuh papa heti hian a soizom le ngala a hnu deuh fe a chuan ka ke hi ka ti chele theya ka taksa po ka ti che thei ngal kha ani a arangin khuma tang chuan tho chuak tur chuan ka thu ngal wat ma se ka thu chuar rual chuan ka room chung khoya tang berin nge thom kha om po ka hrelo mei chenui arri ka hrezui ngal zat mai ka hoi kwal hu a ma se ka room light ka off awang chuan tu ma la ka mu thei der lo mai le ngal nui ri chu tabri in ron chhun zom ngal zat boka tabri chu achang le khum lu lama te ka hria a achang le khum mong lama te ka hrele thin achang le khum hnuaya te ka hrele thina ka thil ton dan hi ka hre thiam lo khop mai tharau thil ti ani ka ring ngal top mai mi hring pa ngai thil ti ni don se tabri kha tiang khana in son rang lo topang zanin khan ka ai kai ve hrim emoni don le ka ti asin a chan po kha tiang thil ton te chuan room atang khan chuanal nal om tak kha ani a ma se a maklutuk ka mut kha chuak em ringot kha ani chuan a hnu deuh loka tui takin kamu hil le ngal bora
tui taka ka mu thil lai chuan a hma ang bok khan ka chala tho chuan kutvot tak mai chuan min lo chul le ta min lo chul tu kha avo mawang khan chiang mang khengin ka har le hlol mai kan then om te lai chit enin ventilation atanga aron chun ena thosi len pon lam sia chuan mei che pakhat hian min lo en run mai ka muthut mai chu ka tum lo dewa mu ka ni awang te khan ka hlo awa han zual kher em zoite si hian tunge khata ding kha min kalsan ro ti in ka aule deuh thot thota chu mei chia la chu kalsona hnekin thosi len chu aron kewa min ron nui hui mai ka mu chi mai chu ka mai si deuh chet khan min lo in siam chiat khum ta chi amani kha a mela la khan dam lai mel reng mu tu rom si lo a mai kha adang war papa amit mu kha aron tol chuak pur ni mai hian ka mu arim la kha che em le ngala ka hriat na chu la taka tang hian ni mai hian ka hria ni khoshelovin ka tludona ni ti po ka hre thiam ngal mai abak chu kanu in ka mai tuya alo the theta ka minga min ko kha ka hriat le chu ani mai mi o chu ala khur deuh hlak zan in hetiang thil ka tonta ka chuan man dewa ka thil hriat le mu te kha thlalam chet na ani ka ring tarum rum mai ati la chuan midang zong chuan mi lam chu an hoi deuh thapa mi chuan a o han thian le khak khakin hetiang hian a soi chun zom le a voi khat po lalrem ruati a pasalina sa hlum hnu kar khat vel aliam khan keima chi in kan ina hian ka oma ruma hian ka om nge kha ni a chokalama son dokana thleng da ri ka hriat hnu chuan kukar in hongri ka hrele ngal zat chokhora thenga da a kukar hongri kar ri ka hre ngal zat bok ka thom hno ka the fel lai ani a tunge monile choka acherak rak chu tiril rupa chuan nu pa tunge choka om ti pa chuan ka tho chuaka kawa en nak chuan tu ma ka mulo tu emo thom kha chu ka hrenge yelom awan mak em ti pa in choka lam chu ka pan pheya kong khar phen parda kara khan tu emo pillut zau ka mu rual chuan man mo takin ka tlan phei ve ngal wat ma se tu ma mu zui ro ka nei lo a nu dewa kanu le pa te leng chu kan ron lut ve chi a ka pa chuan mi chu engei ti a makiwati mel ve aron ti a ka thil hriat vel chu ka soi ta veka ti pa chuan mi chuan apa lam chu hoi phein apa po chu alo buk ngat rin nunga te thian za ho chuan mi te chung ko ngai that nan ti in room chung chu an va bi chiang le a an ni ho po chu room atang chuan an lo chuak le chia room atanga an ron chu pa chuan engemaw tak chu a thlenga niang ami u pana e mai an ron ti chuak bala mi te thutna ma zona tak chuan an thu ve le mai mi bok chuan ni danga ka thil ton dang chu ka soi le don nia ati ta ka chuan thil dang soin an ti ta thung rin nunga te thian ho po chu an thutna atang chuan an in lama ho turin an tho chuak ve ta a rin nunga chuan ema thleng to lo tura nga yang nge kan thian ho hian kan lo riak vek mai do na monile ati chuan pu chuan sanga chuan ema thleng to lowang midang hanti buai vel po a in thlashun om emai in tilom om thine mi in ngai tu a thla po amuang sotalom ti pa chuan rin nunga te thian ho chu a en kual dana an thian za ho po chu ho turin kong khar chu hongin pon lama an chuak ve ta thui deuh hlek an kal hnu chuan rin nunga chuan le hoile zau pa chuan mi chuan ala hlau hle ani ti a om dan a che dan atang khan ala hria the lom le a thil ton dana soi lai khan amita tak kalo ena do ta soi ka ring lo a tong tu tan chuan khatia midang bula soi ngat ai chuan a ton lai vel chu a hlo om du via wangle aron ti lai chuan an thian pa pakhat rem ruwa ta chuan mi iru makan om lai khan mak tak main ke po engemaw tak chuan min mol ria win ka hria a bo ruak te kha ari ru ria win ka hria alo ti ve ngal wata chutia engemaw soya an kalze lai chuan rin nunga te in kotan lo thleng dera rin nunga te in an lu trep tia tangwal pali vel hi man mo takin an ron tlan thla hlok rin nunga te thian ho chuan an lo en deuh thapa an zon an lo thlen chuan sanga te thian ho an lo ni rin nunga chuan sanga te thian ho la ni rengin khoyangin kaldona inwa man mo ve an lo ti wata sanga chuan
veng thlang lama thil engemaw thlenga awm aniang ti pa chuan veng thlang lam panin an tlan liam tale ngal mai si a rin nunga te thian ho chu an hoi hai hle mai enge veng thlanga thil thleng niang ti le hria chian ve tumin in chung lama po lut talem lo chuan veng thlang lam pan chuan an ko thlave ngal zat boka veng thlang in top lam an zuk thlen chuan purovate in kota mipui an lo zite hut hut mai thil chin chang hre chiang la tu ma an om si lo engma thil bulbal hre lo chu an in zot te sup sup maya purova u nau pa in chunga tanga ron kal chuak chu uai me hruai tu ho chuan lo din chil ngal zatin purova chu engtin nge om an lo ti ngal vata purova u nau pa chuan engma chin chang po kala hrebik lo ama bakin engma soi theilovang ama la so athil ton soi turin so tiang so ala ni boxi ka hriat thei chun chu vo in chon nulam dar ni vel khan thei hai lui lama luikal turin a chuak an ti a zandar sari vela po in lo thlen tak lowa chuan a fapa te thian hovin enge chanchin ti hriat tumin thei hai lui lampan chuan zandar sari pel hret khan an kala nge koi kan ti thlang deuh loka khuan purova chu kong sira meng a ruwa in leya alo thu sop nuai an zuk mu a an ron ho pui ta ani in ron lu rual velin a khuwa a sik ngal vak maya ama purova hiron harse athil ton vel chu a soi theyang ati ta ka chuan thil thlen dan vel chu rin dan kan nei thiam ngal furmai a chan po tun hnai chowa kan khuwa le a che vela hian hmeichhe pakhat thla kan hmu fowa chunu tha chuan mitam tak ati thla to wangani mipui mimir tam jok chu an ho to a wayeme hruai tu le tlangwal then khat sombor vel purova te in chunga le pon vela chuan purova chin chang langai changin anna thu deuh thapa jinglam dar ni apel hret ti chuan purova nupui chu in chunga tang chuan kong khara lo dak zuain aron meng to ania ti le in chung lama lu le arwal ngal pona kan lo ti nak nak lai chu hoi rual ngal thapin uai me hruai tu te in chung lama lut chu an hnung deuh maya chuan rin nunga te thian ho chuan an zui lut ve ngala purova mel an va mu chuan mitla son mi alovin purova chu an enta thap mai le a chan po purova mit meng kha ala arwai mai enge motak atong nge yani ti po chulaya om ho ngai dan chi ani khatia purova haron menta ka khan anupui chuan lo be ngal vatin pa enge ram kalna thil toni neya hetianga patlingi omtak ati chuan purova chu aron khideu suka zoite hian karila tram aron ti deuh sap annu chuan bong hnute chu awa chuang sadewa bong hnute no khatle kek zaile pahni chu thlengin ron choi pheiwa wa a purova chu uai me hruai tu then khat chuan amut na khuma chuan an lo thut mutir dewa an han khoi che deuh chuan a tha chu ala khur deuh dar darani ti a hriat thei annu bong hnute le kek ron ken phei chu muang changa ein a ei zo ta vek tlem chuan a taksa po aron har dewa a hmangot ai chuan a zia om ta deuh patling ho chuan ti puin an phul deuh hluaya chutia thil dang dang an soi lai chuan purova pon ngoi rengin ti ho om na lam chu alo hoi kual ve deuh reng boka alo khivele suk thin ti lowa chuan engma ala soi ve lo heti lai vel hian jing lam dar ni le a chan ve alo pel hret to a purova nupui chuan hei dar thumari mai don sia indu chuan min tin san ro u eng em kan ti to lowang kan hruai tu te hi chu thla in wa han ti muang thin tak em o atong kam chua ka tang chuan a in thla hrung hle ani ti a hriat thei mai wei me hruai tu pakhat chuan lo chang ngal watin in thla hrun na tur pakhat ma om lovania a trula ni chuan kar khat po kan tlai war mai tu la ni nui war pa chuan alo ti ve sup supa heti lai tak hian purova fanu nula hian thingpui alo sem kual ve mek thingpui te an inzo nuwa thil dang dang soya an ti lai chuan purova po a ma ai chuan amit menga tang chuan a har deuh zo kani ti a hriat theya enge thil thendan ti a hruai tu ten an han zo ta ka chuan purova po in oron thian khar kharin a thil ton chu soitum ni om tak hian a han ang deuh zuaya ma se ala tong hlei thei lovani ang akha achi tatlat mai an han nga le deuh wang nu chuan muang changin heti hian athil ton dan hlo om tak chu aron soi chuak ta
nimin lam ani to ang chu tlai lam dar ni apel to ang ti a khan thei hai lui lama khuan lendeng turin ka kala atir chuan ka pa ne na kaltum kan ni a ka fapa in thil danga ti le taksi a chuan kalkantum ta sa sa keima po in ka vakal mayange tiril ru in keima in ka vakal ta ani thei hai lui ka thlen thlak chuan tlai dar thum apel hret to ang khua atlai chaksia ti in man mo takin ka len ken te chu ka phor chuak wat wata len chu ka deng tran ta rin ain sanga po an lo tam zek mai kezili ve lai kaman to ang ti khan du tok to mayang ka ti a ipte pui ka kena chuan ka len te chu ka khung thamot mola chu ti lai tak chuan ka thlang lam ka hnung lama hian mi pali panga vel tuiron dai chhopur pur hi ka hria a chuan a hnu dewa chuan ti nak nak ri ka hrengal zat mai kan ngai thla chianga mei che o ani tlat tunang huna mei chi ate lui kalan om ve nge moni ka tirel ru nau nau tu te nge ni ang ti hria tum chuan thlang lam hoi meu chuan ka lo dinga thom po aron hnai zel ani ti an tong rin chho zel da na tang chuan ka hre thiam ngal mai ma se tu ma an ron lang thei der lo mai minute som vel do na niang ka nga hnu po a tu ma mel ka mu tak si lova chuan tu te nge niang o tiril ru neu pa chuan ka thom hriat na lam chu zuk chi na tha ka hriat awangin ka let thlale a koi ka zuk thlen chuan tu ma mu ka nei ta reng lo mai tong nak ri kha kala hrenge sia awamak ve o ka beng cheri mai ani lova voi nga ve lai kha an tong ri kha ka hria ani a ke hi ka thil ton hi a thalo top mai teril ru nau pa chuan howa ta tha ka hria ta wangin ril ru man mo tak chuan ka kal chho ta hlok koi ni vel ka thleng chowang ti chuan tu emo hi min en reng tu an om tlatin ka hria man mo taka ka kal chu muang chang deuh chuan ka han kal le a ka hoi kual le ha thin ma se tu ma mu ka nei lo min en tuan om ti ero ka resi heti lai vel hian khua athim trep to a u nau mel hai kan ti hun vel hi ani to ti a soi lai chuan information mai ka tangin an ron awa a hnu dewa chuan chiat to thu an ron puang ta lo khi a thovuk vuka then khat chuan sar thi an om chiang mai thli thot dan tang hian lo ti tok an om bok oime hruai tu then khat chuan purovate in an ron pen lut ve chi a boka mithi an puan kha in hria em an ron ti lut bor then khat chuan hrenang tunge mithi chu an lo ti ve wat boka siam te a an ram kal na savom thanga a in oka a hmuna ka po chhon lovin a thi nga la lom tuna hian a ruang po tlangwalin an zukla a an ron kal mek to ang an ti ta ka chuan nimin tlaya po an ram kal tur kha ka hmurenga sin lo ti to kan ombok amak ve em bokani a hma lokin an hmu a natlok na om mia lova tlangwal pa ngai han thiringot chu purova chu engea an zel an ti hnuah chuan purova chuan ka thaviau to e lo ti ve wat boka o a han thian le deuh khaka heti hian a soi chhun zom le ta khatia min en reng tu an oma ka hria ta wanga ka hoi kual hu lai tak khan kabul loka tui chu lunglian vak lo hian enge ka hriat mia lo hian aron vom per chuaya ka va han phuna sakher em ka au chuak man lekani tunge ron vom ti aka au deuh that nu chuan thom chu a re hian a re vong mai si khua chu athim chiang to khop mai ka ipte puya si det ka a chu ka phor ta a ka sana ka en chuan dar sari alo ri trep to ril ru man mo tak chuan malam pan tura ke ka pen le don chi atia ka hnung lama hian mei che o hian ana e mai min puiru fia fak ring em si lo hian aron ti tamai chuta chi a chuan hlauna chuan min ron manta ka tha chu aron khur hlak ka ke chu pen chuak atuma ka pen chuak thei der lo mai patling ka ni alom hetiang mai maya wanga hlau tur ka ni lo ti in ka in fui pa renga zoi muang chuan ka pen le ta nak nge koi anti khu ka ron chuak trep ti a chuan ka hnung lama tang bok hian ka ming nge mai hian min lo ko ta a min lo ngak vero min puiro ana e mai aron ti chuan a ma aya pen chak tum chuan ka thane zong chu ka som khom le a ma se ka pen chuak chak thei der lo mai
chuta le kangala hian kutvot tak mai hian min lo man ta a ka va au chuak chiang tak em min kal san ro ti in ka au tuara a hnu de wa chuan min thla ve le mai bok keipo ka kal ve le a ngei koi ka chuang chuak hlol mai ka tho huaya ma se ka thil ton tu re ro shelok nga ti la chuan thlamuang tak khan ka lo to pang mole ngei koi ka then chho khan ka ha e ma wangin ka ipte pui a lai chu ngat deuh chorin keima po ka thu thlave ngala ka hnar chuan thil rim chetak mai hi a herang kher mai chutia ka thut lai chuan mak takin mu chuak chuan min ron zem tan riaya engtik line nge ka mu thil po ka hrelo tui takin ka lo mu hil ni turani mei chenui ar ri chuan min ti har zok ka har chi a chule ka mai si che thian mei che pakhat samthur bu mai cher takle ka re zau tak chuan min lo nui var mai kan mu thut mai chu ka va han rak ring tak em min kal san ro tungei ni ti in ka au vaka chu nu nui var lai chu thok le khata aron in hit faya aron trap le tamai ka va han mang ang tak em chu nu hne na chuan min tho san ro ti in ka au le a chu nu chu tho chu a hnekin ka chunga chuan aron bok tamai ani chu chuta kholama tangin thoma ron om nak ti chuan mit khap kar lekin abo le ta dai mai hetiang thi nupi alam hi voi khat ma kalam ma chon lo wange patling po kan patling hlei theilo wani hi aza thlak zo khop mai ati pa chuan leilam chu a hoi thladaya chu vele wei me hruai tu pakhat hian alo chang let nga lovata paro khatiang lam khan an ngai tu ngai lowania hetiang thla ti hi chu tu pon kan hlawania nangini wang po ni kher lovin a hu ho pon a hlau om dan angai renga nang phei chu nangma chia ilani zuiania a hlau om viau don ani ti po hriat reng mai ti in alo thamuan ve ngal zat khuwa aron war tan ti der mai wai me hruai tu then khat parovate ina om po chu mithi in lamakal turin an inzui chuak ve ta thama atu jing khowar nu chuan rin nunga te thian ho po thlan mual lampanin muang changa ti pa in an inzui phei ve zela thlan mual an thlen nu chuan mi tle ma zong an lo om to thlan mual sub committee then khat po an lo thleng ve me ka thlan chunga lu anin chu nak lai chuan a ko sir vela chuan thil chi hrang soin an lo ti nak hlombok heta sir khata ti an lo vor chu hei hi ani lalrem ruati apasalin asa hlumzan khan an tlai war zana lalrem ruati thla in mithi inakal ho ati buai dan le ko har in riak lalrem ruati thla la lung oi theilovin ati buai dan chanchin ani an lo soini a soi tu pa ber ti lo chu an ngoi thapa lalrem ruati khatia apasalin asa hlumzan khan sar thi athovu vuk le ngala ami de dan adang re uzar mai zandar som pahni apel hret to ang mithi in zai po thalai lam hla an satran to ani meiche pahni zunzunga mithi in bul kom thlang lama in thiar te chu an ron tre ta chel chul mai engtia chu tia tre ta chul nge an ni hriat tum chuan kan watlan phei ve ngal thuaya rin pui ta thian dun lo ni in enga tingin tre chel chul mai kawati chuan rin pui chuan hetiang hian min lo chang ani khu thei hai ku nga khuan pirem ruati hi azar nuai bera khuan lo thu in a ke hi alo then lo lawa min lo nui var mai ka mu thut khan ka hlau lu tuka ka au tawakani pirem ruati chu in chunga khuma an muta ama wangin kan tlai war me kani sia ka hlau lu tuka lom ti in alo soya a han ti chuara azial chu han phorin atran kaya a han fo po ka ti hiana soi chun zom le ngal khati hun lai khan sana kalo enchi alo na chu dar ni alari lowang a chan po so chiar kan la pir tlat lowani mithi in nuaya khan meche o hian ka du lo min chan ru aron ti a zai chot lai alo ni bok nen thom chu aring ze ka kan ngai thla thap mai a hnu dewa chuan aron nui deuh ara chuat hi aron thai phei popa meiche then khat a hnung lama thu ho chu a hma loka an ron thu deuh sap to a kha tokin chuat chu chumbur tu an om ti hriat takin aron rile bur thina meiche lam tan chuan a boruak kha arit ve bok e mani
zinglam dar thum ari trep to ang ti chuan zai po kan zai tui khop mai kan mi thi dan kha arun thlak em boka mi thi in tlaiwar po kan tampian heti lai hian pilal rem ruati pasal tlan bo ta po police lamin an man to thu an ron soi chuan kan thum deuh huk mai zai po kan zai thalei thei meu to lova cha chu ani e tlangwal then khat thin rim chuan kan kuta min peturani ti in an lo in pun khom ve me ka kot tuala chuan an ji hut ani ber mai heti lai hian mi thi ina chuan pirem ruati pate a chuan rem chang lo la in thu soina hun alo nei ve me ka heta mi pui thin rim na ti zual tu chu pirem ruati khan fa thlanga mi a pai tel ti chu ani pirem ruati pasal khan mi pahni nun na alo la reng ti na ani chu apate thu soi lai chuan khuang pusira thu nu la pahni te chu an ron tre chuak le deuh tuar mai enga tinge tia thu an han zo nak chuan heti hian an soi le a tukver lam chu kokin thingzar chung ber do tu a khwan an ti lai chuan pirem ruati ruang chu an han en le zawa pirem ruati nge hi azar kak pheya khwan alo uainul nula chuan a hnu dewa alo thu fel le thena ake a then nol boka kan ron aw chuan a chan tak zok chu khatia kan en reng lai khan min ron in siam chiat khum ta chiam kha ani mu a hreom du lutuka chu wang chuan kan ron aw chuak ta wakani ti in an thil mu dan chu an soi le ta a khua po aron eng trep to ang tia chuan then om te ar chiara ar chu khoi tu an om ti hriat takin an ron rak tuara ar chiara ar chu an ron rak phei cleara a hnuwa chuan a re vele tamak mai ani atu ka chuan thlan kan han laia chutia thlan kan lai zo hnuwa kholam kan pan dia lai chuan pirem ruati pasal po VC house an da ti thu thang a oma wangin tlangwal then khat chuan VC house lam an pan ngala hei hi thu thang dik lo alo ni pirem ruati pasal te chu police custody lama an kol dai to a khamizan arwang tlaiwar puyani zan khan pirem ruati pasal po chu an nu thla hian ati buai ne hle ani hanti pirem ruati thla hian kumtam tak chung chu he khuwa hi ati buain zanlama tlangwal nula rimpo an ma nia hongam chu an tlem phar mai ani khuwa athim to dek chuan ma ni chawa kholaya te nul chu an khat phar mai